Rhyme and Reason Project YouTube channel lo thlirtu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk leh vek cheu. Tun tumah hian hei Psalm reaction hun kan hmang leh thei dawn a, kan lawm hle mai a. Tin, tun tum kan Psalm react pui tur hi in phur hi ka ring tlat a, a thenkhat phei chu hei a mak te pawhin lo ti mai thei a ni. Hei kan channel ah hianin keimahni ram chhung, India ram chhung chauh ni lo, hmun hrang hranga mite pawh rawn lang ta nual mai a, a then chu Cambodia te, a then chu US lam atang ten, tun tumah hi chuanin Myanmar Idol lam atanga kan hriat aw, tunlaiah chuan Zoram khawvel, Mizoram khawvelah chuan alh hneh em em, Mizoram a cham mek aw, tunah hian Summers ho kha lo inring ula, Benjamin, Benjamin Sum aw kan lo lawm che, yes Bena woo yes Hello, hello. Hello, kan va lawm ve Ben. Hun tha min pe thei kan lawm lutuk e aw Ben. E ka lawm lutuk zawk ania. Sam react pui tur hian hei Ben-a hi kan han sawm a, hei tunlai phei chu amah hian Sam atang hian thil tam tak mai hi a experience chho a ni, Sam atang hian experience a ngah chho hle mai a, engtin nge Sam atanga Pathian khawngaihna a lo dawn dan te, Pathian ina a lo khawih dan te kan ngaithla ho dawn a ni. Rhyme and reason. Aw a hmasa berin aw Bena hi kan zawt ang a, enge tuna Mizoram boruak i hmuh dan Aizawl te hi nuam i ti em? Engtia reng nge in cham tak tih kha kan hre duh lawk a ni kan react tak tak hmain Sam hi. Ok, ah March ni 13 khan hetah ka lo thleng a, ka nu in enkawl tur lo zui kha ka nia, lo kal tum lo em em kha ka nia, amaherawh chu ka nu khan thi leh dam inkar ni mai thei a tih khan ka kal a duh lutuk avang khan tikhan min sawm ta a, chuan hetah ka lo thleng ta a, Pathian Pathian hian ka tan plan a lo nei sa vek a, tichuan hei tah hian unau ten min warmly welcome hei min lo welcome tha em em a, nuam ka ti em em a hei hetah Yes. Nuam ka ti. Aw aw aw. Tun tumah hian kan sawi duh chu umm Bena chungchang hi Benjamin tih chuan kan kan hre vek ang a, amaherawh chu tun tumah hianin eh ama chanchin a pawimawh em em mai. Lal Isua Krista thil tih theihna a dawn dan ber hi kan rawn focus tur a ni a, hei tute emaw interview ang kha ni dawn lova reaction, Psalm reaction a ni tih kha a hmasa ber khan kan sawi duh a, tin Psalm a lo react dan te kha kha kan ngaihthlak ho tur chu a ni. Le a hmasa berin umm Benjamin-a hi kan han zawh duh chu hei Psalm i hman thin dan leh Psalm i duh ber kha min lo hrilh lawk thei ang khawngaih. Ok, sure. E, hei Bible chhiar tura emergency deuh, urgent deuha kan han keu te hian kei hi chuan keimah bikah hi chuan Psalm 20 bawr vel hi a tha em em in ka hria, Pathian auhna te hei kan faith kan rinna a ti nghet leh zualin ka hria, Pathian nena kan boundary hi hei hi kan relate thei vekin ka ring a maw? Tichuan kei phei chuan hemiah hian A, englo, keima nunah tikhan ka puang thin a, ka ka atangin hei kei keimah keimah ka ni, a sawitu hi keimah ka ni tih ang khan maw chhiar mai ni lo khan tikhan ka hmang thin a, tichuan keimahah chakna thar Pathianin min pe leh thin. Umm, a nuam dawn khawp mai. Tichuanin i sam duh bera kha eng nge ni tih kha tunah khan aw han sawi leh nghal mai. Ok, a ka sam duh ber hi ka nuna milestone lian tak tak ah hian A hnungah hian tawngtaina leh Bible tel lo hian engmah ni a a thleng chhuak ngai lo a, chuvang chuan ka nuna ka englo ka theihnghilh theih loh tur leh ka testimony lian ber ber hi hetah Psalm ah hian a awm a, yes chu chu Psalm 20na leh Psalm 160na a ni e. Umm, a van lawmawm em. A ngaihnawm dawn khawp mai aw tun tum hi. Tichuan Pu Mafela Sam a hman dan chungchangah khanin kan lo react nual tawh a Sam hi han comment ve nghal hrim hrim teh. Aw Sam i Ben a hman dan ang kha kan ringtute hman dan tur hi a ni riau in ka hria tunah khan kan ngaithla kha ka lawm em em a. Hei sawi dan a tam atin kan sawi nasa tawh a Sam chu i kan mang an lai te kan tawrh lai te kan hlim lai te khang tianga hman tur hei lament kan tih tawpna hla ang chi te awm a praise kan tih fakna hla ang chi te awm a ti hran hran awm a kan nun mil hi awm vek kan tih kha i kan sawi kan sawi thin a tuna bena sawi ang khan keu phawk khan Bible lai vel kan hman tur hi keimahni inhmuh theihna ang kha lo awm zel a tun tuma ka sawi uar duh chu hei hi ni Sam hi. Hmanlaia Juda ho chuanin sanctuary a ni an lo ti thin a, awmzia chu temple kha sanctuary angin an sawi thin a, Pathian awmna kha. Chutah chuan Pathian a awm a, Pathian betute tan khan hmun him a ni. Amaherawhchu khami Juda ho kha salah te an va tan a, Babylon-ah te salah te an va tan khan khami temple-ah khan an kal thei si lo a, engtin nge Pathian sanctuary-ah chuan an kal tak? An tih dan chu Psalm an sawi thin. Psalm-ah khanin kan him a, Pathian nen kan inpawl thei a. Chu chu Psalm kan keu kan chhiar hian ringtute sanctuary hi lo ni reng mai a. Chu chu hmanna chang kan hre lo hi a pawi thin hi ka tia. Hmanna chang hriate hianin an hlawk pui zia thin emaw chuvain Psalm hi ringtute sanctuary hmun him Pathian awmna a ni tih kha kan lo belh ve zawk ang e. Aw, awle tikhanin umm Ka van lawm tak. Hei lawkin thil kan sawi ang maw? Ah, i hei hei zaninah hian hei Bible lam zirna lamah hian a hun te pawh ka la pe lo a chuan ka hre lut ka hre lo a, aw ka hre lo a ni tawp mai. Amaherawh chu Tikhan ka hriat chhun te kha tikhan ka ring bur a, chu chu tuna kan sawi tur leh tuna a hmasa bera Uma Fela rawn sawi kha ka phur tawh em em a maw? Ka lawm lutuk e. Yes, Pathian ram ruat na hi. Okay. Le, tikhanin um a nuam nghal em em tawp mai a, a chhan chu Ben-ah khan lo practice nghal char char sia, lo experience bawk sia. Tichuanin nichinah khan a Psalm duh ber chu Psalm number 20na leh 116na kha ni ta a ni. Tichuan Ben-a hi zawhna kan zawh duh che chu Psalm 20na hi engvangin nge i duhna chhan maw i duhna chhan a kha min lo hrilh thei em? Umm, ti reng mai. Eh, hei Psalm sawm, Psalm 20 bawr vel ka tih khan kha a hmasa ka sawi kha maw, urgent deuha kan kan tih khan tah khan ah hei kan keu phawk phawk khan fakna te a awm a, lawm thusawina te, zing tawngtaina tih vel te kha a awm vek a, chuan sawmhnihna kha eh engtik atang nge ka hmelhriat tih chuan hetia highlighted deuh hian ka hmelhriatna chu Myanmar Idol ka va tel khan eh keimah chiah khan tahan atangin ka kal ta a, tikhan ah ka unaute chuan awm tho a, amaherawh chu camp a kan luh chiah khan ah keimah chiah kha kan tawng hmang kha ka nia, Falam tawng, Falam mi keimah chiah ka nia, tah khan hei eh ah Tah khan yeah sometimes I feel lonely tih ang kha ania chuan eh englo umm tikhan a nuam lo ve em em a amaherawh chu Pathian ring chung khan tikhan kan kal a ka nu pawh khan phone atangin min lo tawngtai sak thin a tah chuan ka nu chuan Psalm 20 na hi i ka atangin puang chhuak la a tia chuan hnehna ka chang ang tih ang vel khan maw ka tih kha Benjamin chhung khan tih kha kha nangma nunna ah hmang rawh tih khan ka nu khan min chah ta a, chu chauh ni loin min tawngtai sak khan ah ka hming chal khan maw Benjamin Suma hi chuti chuan a ni a, chuti chuan chuti chuan tih khan Psalm 20 ah khan ka hming kha dah lut ta a ka nu khan. Tichuan midangte an tluk pawn keini chu kan tho leh ang. Umm. Kha kha ah hei inelna ah chuan a van han engtin nge thupui an ti ami engtin a pawimawh yes a van pawimawh tak em ka ti a chu chu Psalm 20 ah hian Psalm 20 hi ah ka power lakna ka strain lakna ber a ni tawp mai khami kan inel chhung zawng khan chuan pakhat a funny ve deuh chu a ni a ni tho a hei keimah hi eh eh englo unclean spirit vel hi ka duh lo em em ta a chuvang chuan hei khatah khan Rangoon ah khan camp ah kan awm ta ka room kha season 4 kan nia keini kha season 3 laia alo awm pa kha ramhuai khan ramhuai awm a ramhuai a hnung zang a beng an tia chu chu ya chu chu ka room ka thlenna room tak kha ania rilru nuam lo em em a chu chu shower a in shower zawh chiah khan a chhuak kha i englo bathroom atangin ramhuai chuan a beng an ti a chu chu nia aw chu aw chuvang chuan bible chu ka keu a ka room ah chuan vawi khat mah ka khup lo ni chu kan el chhung zawng chuan psalm number 20 chu tikhan ka dah a reng a chuan season chhung zawng chuan engmah chung ka hre lo woo pathian nung fakin awm rawh se amen amen yeah yeah yeah. Avan lo mom em. Kan chhiar lawk anga Psalm 20 na hi hei hneh hneh dilna ti nia hla hruaitu tan Davida fakna hla. Mangan ni a Lalpa Lalpan chhangin Jakoba Pathian chuan hum che rawh se. Hmun thianghlim atanga tanpui che in Zion atang chuan pui che rawh se. I thil hlan apiang te lo pawmin i hal ral in thawina lo lawm rawh se. I duh apiang pe che sela i thil ruahman I thil ruahman te chu tipuitling thin rawh se. Hnehtu i nih hunah lawmin kan au ang a, kan Pathian hmingin hnehna puan zar puan zar kan zar ang. Lalpan i dil apiang ti hlawhtling ngei rawh se. Lalpan hriak thihna a chhanhim thin tih ka hre ta. A hmun thianghlim van atang chuan a rawn chhang ta. A ding lam chuan ropui takin a hnehtir ta. Thenkhatin an tawlai lir an ring a. Midangin an sakawrte an ring bawk a, keini zawngin Lalpa kan Pathian hming kan lam zawk ang. Amen. Chung mite chu tuin an an thal der anga, keini chu kan tho vang a, kan ding nghet leh ang. Lalpa, Lal hi han chhandam teh, kan koh che chuan min chhang ang che. Aw, kha kha Psalm 20 a ni a. Benan, Benan aw Myanmar Idol a a hman pawimawh em em tangkai ber Psalm 20 na A nun maw a nun ina lo chhiar ngei ngei la lo meditate rawh a ti a, aw a nu thu awi a, practical takah lo experience kha a ni, a lawmawm tawp a, e Bena kan lawmpui lutuk che i lo experience kha maw, a lawmawm tawp tichuan Pu Mafela Psalm 20 na ruang am leh a thu Chungchang eng emaw han sawi duh te ni em? E, tehreng mai ka phur lutuk tuna Ben a sawina atang phei khi chuan sawi belh tur ka ngah lutuk tin Pu Maua khan tikhan min rawn chhiar chhuah sak a, a thu hi chu chhiar tawh vek lo mai la kan hre tawh awm e. I hla hruaitute tan tih ni a, he sam hi sak tur a niang hla hruaitu tan tih awm chuan tawrh a, hla hruaitu chuan sak loh chuan hruai ngai lo a. Chuan logic maw? Chuan Davida fakna hla, chuvangin Davida hla te zing ami ni a, chuan hneh tura dilna tih ni a. I a tha khawp mai a, hei thil dil an nei a, engmaw a hmasa berin hneh theihna tur an dil a, chuan a hring zel hi lo en ta ula green phone so hi maw tanpuina an dil a, tihchakna an dil bawk a. Ani leh an situation hi enge an dinhmun hi enge mang an ni an mang ang a, chuan thinlung duhzawng an nei a, Remruatna strategy an nei a, chuan Pathian hmingin kan puan zar te, puan zar te chu eng nge hmanlai chuan flag maw? Chuan thenkhatin tawlai lir, thenkhatin sakawr te, tawlai lir te, sakawr te, puan zar te lo lang a, strategy te lo lang a, eng nge awmzia ngaihtuah vang vang ang, logic leh hmang leh ang aw. Indona hmun an awm a ni maw? Hi heti indona hmun hi hmanlai chuanin sipai leh sipai indona a ni ang. Amaherawhchu chu keimahni nunah chuan competition te aniang, a nih loh pawn eng nge ni cancer nen te pawh ka indo thei, a nih loh pawn hrisel lohna te nen, a nih loh pawn thil dang dang nen kan nuna indona khang tianga hman tur sam kha lo ni a maw? An that zia chu. Chuan i hetlai hian kan en chian chuan Che rawh se, che rawh se ti leh i, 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 entir nan malsawmin awm rawh amaw, tanpui che rawh se amaw, i hlawhtling ang, i hlawhtling ang kan tih chuan eng nge awmzia? I, i, i kan tia mi tan kan tawngtai sak a ni. Awmzia chu Lal Davida kha tih lai an Lal, hetah hian Lalpa hriak thih tih a pawlin a lan khi Davida tana tawngtaina kha a lo ni ta a ni. Chu chu ringtute khanin kan hman vek theiin an chhawp chhuak a ni. A awmzia chu Mite khan an lal Davida tan an tawngtai a, indona hmun a hman tur a ni. Kan sawi tawng khan indo tih hianin war pangngai kher a ngai lo, military war kher a ni lo a, kan nuna war hi. Chuvangin indona hmun a hman tur sam a ni a. Chuan keimahni tan kan hmang thei a, kan indona hmunah khan tin mi tan intercessory prayer kan tih ang indo mek te tawngtai sak nan kan hmang tur a ni. Tlai takah chuan nia ropui ka ti em em chu Benjamin Suma nu hi, Bena nu hi, intercessory prayer ti thin ropui lutuk a ni. Aw, engvangin nge Bena hming kha thun a hmain ka inbe lawk miah lo ni aw Bena nen hian i Sam chu a ropui zia hi thunung a nih zia hi tunah hian a rawn lang chhuak chuai chuai a. Bena nu lo rem lo hriat zia chu intercessory prayer indo mek te tan tanpui nana tawngtaina hi a lo hmang a nih chu mawle. Chuan Bena chuan a indawhna hmunah lo hmang ve bawk. Ka sawi tawh ang khan competition ah kan tel ve lo maithei mahse fight lai kan nei exam am ni em? Nge covid a loneliness te ni em? I enge lunglenna khawharna te ni em? Nge mite ina ah i ani chu chumi chu ti tiang vel image min ti hliau thei te niam kan fight enge kan indona ka hrelo mahse i indona hei lo hmang ve rawh chuan indo mek te tanpui nan lo hmang rawh Sam hi duhsakin pe dawn ta la mi indo mek he Sam hi lo pe rawh i ben bena nu in bena pek khan lo pe rawh a ropui lutuk tih kha aw chuan i Hei hi a ropui a ni chuan a a a chang sarih leh changkuan hei en leh lawk ang. Thenkhatin tulairili te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring. I indona chuan eng nge awm thin? Hmanlai chuan Davida te hunlai chuan tulaili a tangkai lutuk, sakawr a tangkai lutuk. Mahse hetah hian engtin nge tih keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang a ti a, rin tur pahnih a awm. Tolailir a tangkai lo tihna an miah lo. Davida te khan an hmang miah lo an mi. Hmang ve awm tho e indona khan amar chu an rin ber kha ni lo ni maw i an rin ber zawk a chu Lalpa hming lam kha ni tawp mai ni Pathian an ring zawk ta ni le chutah chuan an tawpna in ang ta lo changriatna leh changkuahna a ring te chu tawlai li ring te chu leh sakawr ring te chu an tlu a ti i amarawh chu Pathian ring te chu an ding mar standing tall maw an ding mar a ni kha kha ni i hei I Ben-a pawh competition ah khan thenkhat chuan kan producer hi tha a ka ring a ni loh pawn ka ka song choice ka ring thil dang khan ring an ring dawn ni entir nan eh eng nge ni a judge pakhat hian min duhsak chu chu ka ring tih te a ni loh pawn i ka song choice hi i judge ten an mil ang chu chu ka ring thil dang rin tur a tam a ni a pawimawh lo tihna a ni em pawimawh tho khang tiang kha sakawr pawh hi hmang ve tho ang Davida ten mahse pawimawh ber leh rin ber tur chu Pathian kha ni tuna indona pawh khan entir nan damlohna entir nan covid 19 te lo fight ta la chumi nen chuan lo indo ta ula damdawi ei pawimawh lo mi pawimawh e ani leh i tui in a pawimawh lo mi pawimawh e maw i ani leh steaming a pawimawh lo mi pawimawh teh reng mai mahse i rin ber kha kha chauh kha nih chuan tluk hun ila nei ang amaherawhchu i rin ber kha I Pathian nih chuan i ding mar dawn a ni. I tih khan i tawp mai ni a han ropui em tawh. Aw khat ti zawng kha sawi ber ang aw mam. Yes. Ole ole. Aw. A lo awm khawp mai e Puma fel lah khan nia rawn sawi fiah tawh ropui mai sia khalai kha chuanin tuna enge viewers ten engemaw lo fight kan neih kha chuan Psalm 20 na hi lo hmang tangkai zel rawh u lo hmang zel rawh u ti kha kan han sawi duh ni tichuanin Bena Benjamin yes yes I tahan tlem ka rawn sawi vel anga maw tah tak hian tuna verse 7 8 9 ami kan en leh kha thenkhat te chuan aw tawlai lir te an tih takah khan maw i kan ka nu thil min chah pakhat chu tah khan kan nervous em em avang khan tonsil te kha lo awm chuan hei nervous vang a lo chhuak chuan hei Setana hnathawhna ni mai ang chu maw khang kha lo tam em em ta tah tak khan ka nu chuan Min call a, min hrilh a, Ben, englo, i hrawkah khan i kut kha nghat la, Isua hmingin damna ka pe che tiin Isua hming chhalin damna puang rawh min ti. Tikhan ka ti reng thin, tun tunah te pawh hian chu chu ka hmang reng thin a, chu chu a tangkai em em a maw, a chhan chu keimah ngaihdan ve ah chuan Pathian khan hei amah anpuia min siam, mihring hi min hmangaih em em a min siam khan Ah, kan kan ka atanga chhuak hian hei power a nei ve anih chu maw. Chu chu aw chu chu kan ka atanga chhuak te hi kan ven fimkhur hi a van tul tak ka tia. Chu chu chutia blessing kan pek chuan Pathian hming chhala kan pek chuan engti khawpin nge powerful a niang. Chu chu ania tunah hian hei viewers te maw lo ngaithlatu zawng zawng te eng eng pawh lo tawk ula Pathian hming Isua hming chhala hei thil in tih chuan maw hei a in ka atangin chhuah in phuan chhuah chuan Pathianin a pe dawn cheu chuvang chuan Pathian ring ber khan yes chu chu kan sawi theih awm chu. Aw thil tih theihna mak tak a awm a ni nia dik chiah e. Hei, Lal Isua hming ah pawh a hming ringawt te hi ni e, thil tih theihna tam tak Lal Isua hming avang hian damna te kan puang thin a. Chuvang chuan Isua hminga kan tih thin khan chu damna te chu lo chhuak thin a, chu chu experience tu zan tun tuma kan bula a lo awm hi Benjamin a lo awm hi kan lawm khawp mai. Pu Mafela sawi dui nei em khalai khan? Aw, a ropui lutuk chuan nakinah englo ah khan kan lut chho anga tawh i Sam 160 na Benjamin khatah pawh khan Pathian hming ka lam ang tih kha a awm le ni. I chuvangin Pathian hming lam kha lai kha aw lo chhinchhe ang u, Pathian hming hi i lam ang u. I Pathian a powerful a, a hming kan lam hianin a thil tih theihna a rawn chhuak thin a ni tih kha aw khat lai kha theihnghilh suh u ka rawn sawi nawn e. Aw tikhanin Sam 20 na ah. Benjamin Suman a duhna chhan em em kan sawi zo chiah a, tunah hian Psalm number 116na Ben-a ka zawt duh che, engvanga duh em em nge nih tih hi min hrilh leh thei em khawngaihin? Tih reng mai. Hei hi ka life testimony lian ber a nia. A chhan chu ka nu nen a inkaihhnawih a nia. Chuan hei hi hei erawh hi chu keimah lamina ka lo tih ve a nia. Chuan nichina mi kha ka nuna min tihsak leh kan tih dun kha a nia. Chuvang chuan yes hei hi tunah hian a reason ka rawn sawi tawh dawn a mi nia u mama. Ka rawn sawi tlang dawn nge engtin nge? Okay okay umm tichuan hei hei hi Englo, Paul riat kua sawm ka kal lai khan ka nu kha hetlamah a lo in enkawl ta a, tichuan cancer a lo ni ta a, stage 3 an an tia chuan tah khan hostel ah ka awm a, Paul riat ka zawh khan hei hei hi tumah hnenah ka la sawi lo, Paul riat ka zawh khan hetlamah lo kal ka duh a, amaherawh chu pawisa kan neih loh em em a, chutah chuan ka inhlawh ta a, break te ka rem vel a maw tichuan khiti khan hetlamah ka lo kal thei ta a, Pathian zarah tikhan kan inenkawl chho a, chuan Paul kua chuan Paul sawm tikah khan School naupang na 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 chu kan mu thlu ve fo a, lehkha en hun khan amaherawh chu mut hunah khan ka mu theih tawh lo thin a. Chuan englo ina kan haw zeuh te hian rumours hi ka lo hre leh thin a, ka nu kha hei a lo serious deuh a, a daih rei tawh lo ang tih vel kha a awm a, chuan ka tan chuan ka pa lah min ka pa lah in ka kum li ka nih khan min boral san tawh sia tikhan keimah chiah ka ni sia ah ka tan kha chuan hei ka hlauthawng em em a tah khan ah englo window kawngka te kawngka te kiangah hian hostel ah chuan ka mu ta a chu chu street light kha Kawngka te atang chuan a rawn kal ta a, tah chuan mu thei lo chuan Bible chu kan keu a, Psalm 116 kha Pathian chuan min pe a, kei kei keia keu a ka hmuh chhuah hi a ni lo hrim hrim a, thil thleng tur hian Pathian hian min lo plan sak vek a, chu chu Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi a, Psalm 116 khan chhiar a, Thihna hei Mizo chuan ka chhiar lo a, chuvang chuan hei a dik hei an tawng hman khan ang lo mai thei a amaherawh chu thihna thih thi tur hlauhna ka nei tawh a, thihna hrui chuan min vuan tawh a, chutah chuan Pathian ka au a, Lalpa min chhan rawh ka ti a, Pathian chu a ngil nei em em a tih vel kha a rawn kal a, ka relate em em a, tah chuan ka mittui chuan tla zawi zawi tunah pawh hian ka tap chang a mahse a la hun lo a, a tichuan a tichuan Lalpa that zia kha nia chuan hei hei engmah engmah mipui Mihringah tumah rin tur an awm tawh lo ka tih lai pawn Pathian chu ngil nei reng a, yes, ka beidawng a, engmah ka ti thei tawh lo, I'm so weak a nih lai pawhin Pathian you are strong through God tia chu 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 nia chu chu ka kan chhiar a, a hmasa lam kha a tanah chuan a hmasa lam chiah kha ka chhiar thin tikhan Pathian hnenah challenge ka siam ta a, Aw Lalpa Ka nu hi damna pe hram rawh tichuan kan nufa in nangmah kan fak cheng a, kan nunna ah nangmah hmel lang nunna kan nung duh a ni tih kha Pathian hnenah ka dil tawp. Engmah dang tih theih ka nei si lo, Pathian hnenah ka dil tawp, dil tur dang pawh an awm lo. Chutah chuan mihring tumah rin tur an awm tawh lo a, rumours te zawng zawng nen chuan tah khan kum 15, 16 vel ka nia, Tah chuan hei khang nena han in deal chauh kha a har sa em em a, amaherawh chu Pathian Pathian ka nei a, chuan kei hi ka naupan lai tang englo ka nu te nen ka pi te nen ka ni te nen a lo saih lo awm kan ni avang khan ah ka pa Father's Day te hi ka haw tawp a, a hma chuan a chhan chu feelings ka nei thei lo ka ti thin a, amaherawh chu Ka pa hi Pathian a ni a, chu chu ka hre chiang em em ta, chu chumi darkest time a thim ber hunah chuan Pathian chu ka tan a lo awm reng a, ah chu chu hnehna kha Pathian hnenah ka dil a, tichuan ka dil a, chumi hnu chuan englo ka han chhiar zawm ta a, a hmasa chuan chumi Pathian hnena dilna. Thleng chiah chu Pathian that zia ka fakna thleng kha ka lo focus char char a, chumi hnu khan chhiar chu keimah nen hian a hmasa ai khan a rawn confirm a maw? Hei i bawihnu fapa ka ni a, ah tiang vel kha nu nen khan a rawn kaihhnawih ta a, enge a story chu ka va hre kher lo maithei, amaherawh chu Pathianin keimah min rawn hrilh ta a ni chu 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 hei keimah nen khan a in mil em em ta a ka tan ngei a Pathian min pek a ni tih kha ka chiang a chuan tikhan kan tawngtai chho ta Pathian hnenah ka dil a ka fight a Pathian hnenah ka dil a tichuan eh englo i nangmah hemi min pek avangin eh Ka thutiam chu ka mipui zawng zawng hmaah ka hlen ang, ka hlen ngei ang tih kha a awm leh ta a. Chuan hei ka thil pek te hi ti vel kha a awm nual ta a, ka by heart kher kher lo ta Mizo chuan. Chung chung zawng zawng te chu tunah hian ka tum mek a, Pathianin Ka nu chu damna a pe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tun thleng hian ka kiangah awm a. Mm. Hei, tun thleng hian ka life testimony lian ber hi ka nu nia. Ka sawi fo a. Chu chu Psalm 116 nen chuan an kaih hnawih vek a. Chu chu nia tunah te hian ka awmna hmun apiangah hian hei kan nufa hian Isua hmel ang nunna hi neih ka tum a, chuan Pathianin min khawngaih a, chu chu ka thil tum ber pawh a nia. Chuan 116 kha ka duh em em ta a, chuan tunah hian a hnuhnung ber, a hmasa lam kha Pathianin min tihpui tin chak vek tawh a, eng harsatna pawh lo awm se, khami ring chung khan ka dil leng a, Pathianin min pe thei reng tih kha ka sure tawh em em ta a, chuan a hnunga keima tih tur zawka kha Tunah hian ti mek ka nia chuan ti zel tur ka nia, ti reng tur pawh ka ni bawk a. Yes, chu chu Psalm 116 ka duh em em na chhan chu ni. Amen. A tha em. Eh, ava ngaihnawm ve Ben tiraw eh a nuam hle mai. Pathian ropui ber se tuna sharing ah khan avan lawmawm e aw. I inphawrh bawrh bawrh tur aw tra chhuah pawn ṭah bawrh bawrh thei nia hetah hi chuan a lawm awm khawp mai kan lawm lutuk e tuna sawi khan in nia connection lo chiang lo pal te awm zeuh mai thei a Ben-a hianin aw nun kawng harsa ve tak hi a pal tlang a ni tuna sawi ang khanin kum li mi anih khan a pan a boral san a chuta tang chuan a nu te kha cancer te kha an veh leh a khatiang khanin thil kha an awm chho a amaherawh chu tunah khan ama sawi ang khan experience Experience tha tak mai Psalm number 160 na atangin a rawn neih chhohna kha a rawn puang chhuak zo chiah a ni. Tichuan Psalm number 116 na hi a ruang am leh aw engtin nge a thu te hi engtin nge ni a, engtia hman tur nge tih te kha Pu Mafela khanin min han hrilh leh nghal ta se tiraw. Awle, Psalm 116 na hi keipawh ka duh em em a, ka chhiar ka chhiar ve thin a, tuna Bena nuna hna lo thawh dan leh Bena nan hman dan an sawi phei kha chuan ka duh leh zual a, hei ka relate leh zual a ni ti teh ang. I a Psalm hi chang 14 lai a awm a, hei hi chhiar chhuak vek lo mai la mahse tlangpui thu in hetiang hian han han Sawi tai la, i a tir phatah hian thihna atanga chhanchhuahin chhanchhuahin Pathian a chawimawi, aw mi pakhat kha thi tep a, eh chu chuan Pathian a chawimawina hla kha a ni ta a. Hei death bed kan tih ang ngawih ngawih thi tep hian a awm a ni. Hei a thuah te pawh thihna hruihrual te chuan mi zem a a ti, eh thihna hruihrual mi zem a ti a, chuan Seol natna te chuan mi man a, Seol chu eng nge mithi te khua kan tih kha maw, thlan tih te pawn an let a, lehna lehna tam takah chuan chuan a mang anga lungngai bawk a eh chutah chuanin enge tih tih dan thil tih dik deuh mai ta chuan chu veleh Lalpa hming chu ka lama tih nichina kan sawi kha Pathian hming lam i Pathian hming lam hi enge tih kha eh chhut buai vak ngai lo awlsam lutuk hei keipawh a Greek tawng te Hebrai tawng ten ka en a a fiah em em chuang lo fiah deuh chu hei Mama amaw Bena tih lah engtin nge an awm an rawn hawi ka lamah maw Bena ka tih khan a hming ka lam a, engtin nge Ben an lo react mi rawn en a, attention mi rawn pe. Pathian hming pawh Lalpa, Aw Lalpa kan tih khan Pathian hming kan lam a, i a attention kha hei invoke kan tih ang hian maw a attention kha i keimahni lamah rawn awm mai ni. Kha khan mai Pathian hming lam chu i lo ngai technical vak lo ula, chuan Pathian hming a lam ta a. Nge chuan a tawi zawngin hetah hianin i Pathian chu mi khawngaih thei tak a ni a, mi mawl te hum him thin a tih chuan a sawi thla zel a. I amah leh amah a inhrilh leh a chhanna dun tak chu aw ka nunna i chawlhna a kir leh rawh, kan chawlhna hi Pathian a ni a haw, a chawlhna Pathian a kir leh ta a. Chuan. Thi tep chu tih damin a awm ta a ni. Le hetah hianin hei hi mi thi tep chauh hman tur a ni lo. Aw kha kha lo chiang ila a awmzia chu i mang anna tawp khawk te tin nun kawng bim boh tak ni chin a ben a na sawi ang ah natna ina i a tih buai te ah natna hrik te pawn a ni thei a i a nih loh pawn kan sum leh pai dinhmun te pawn ni thei a ah a nih loh pawn eng emaw relationship harsa te pawn ni thei. I natna kawng ka tih nunna kawng bum boh tak zawh mek te tu pawh hman theih sam a ni aw. Kha kha i buaina kan tawh nuai nuai lai khan kan mang an em em lai khan engtin nge tih tur Pathian hming lam tur aw chu chu ni mai. Chuan kan chawlhna kan kir leng a amah chuan amah inhahchawlhna min siam anga thihna lakah te mittui lakah te Min chhan him a tih chuan ka ke te hi tlukna lakah a chhan dam bawk a, a ropui tawh rawh Pathian hming lamna chang hria ang u. Hei Pathian ni loh hming hi kan lamna sal tuk, kan buai hlek a, chumi khami chu ka va lei teng, amaw chumi khami chu ka va pun teng, chumi khami chu kan ti teng, Pathian hming lam lo hian thil dang hi kan lamna sal tuk a ni maw? Khatlaiah khan kan nun Kawng bum boh takah hianin kan hreawm chang te kan nat chang te hian Pathian hming hi lam vat tur ti kha lo hre tai la Ben-a'n chiang takin a rawn sawi tawh kha aw. Chuan a tawi zawngin ti mai ang, minung ramah Lalpa hmaah ka leng leh a, ka leng ang a ti chuan hei eng nge ni khawvelah khanin a rawn leng leh a, natna khumah mu tawh lo chuan Pathianin a kai thoin a ti dam leh ta a. Chutah chuan eng nge ka ti ang a ti a tawi zawng bawkin thil pali lian pui pui a sawi ni hetah hian a hmasa berah testimony ka sawi dawn a ti. Hei hi nia pawimawh em em chu maw? I ka ringa thu ka sawi dawn a nih hi a ti. Pathianin kan keimahni a hna thawh hian ngawih loh tur. Testimony sawi tur zanin hian Ben a lan tir em lan tir e. He thu hmanga Pathian pawl tawhna leh hruai tawhna hi testimony a rawn sawi em sawi e. He pa tiang hi rawn ti ni maw chuan a sawi belh zel chu eng nge Pathian thutiam ka hlen ang hei Pathian nena kan relationship chu covenant a nia kan ti tawh a hei New Testament kan ti te Old Testament kan ti te thuthlung thuthlung hi kan nei tawh a chu chu Pathian hi a sang ber a kan dah reng ngai a kan hmangaih ber reng ni ngai a chumi chu ka hlen zel ang. A ti ta a ni, thutiang zawng zawng kha maw? Ih, chutiang chuan a aisang hian tu man awm lo ni, a tihna te ni, a sawi duah lo a, tawngkam atang hian lo chhut tur ni maw? Thupek zawng zawng khaikhawm tu chu Pathian hmangaih theih ang tawk hian maw? Tin, vengte hmangaih khang tih ang kha ka hlen ang e, a rawn ti ta a ni. Chuan a dawt leh ah chuan Pathian hming ka lam ang, chu chu ni, Pathian hming lam hi maw? Nat lai chuan a ni lo tih a rawn ti lang ve leh. Nat laiin kan lam ngei ngei tur a ni. Amaherawh chu nat loh hnuah lam zel tur tah hian vawi khat chauh a sawi lo, vawi tam tak a sawi. Pathian hming ka lam anga, lawmthu sawi inthawina ka hlan ang, ka worship anga, praise ka nei thin ang a ti, lawmthu ka sawi thin ang. Hei pawimawh tawh. I Pathianin a chhan dam tawh te i hlim lo an awm lo a, lawm lo a awm theih loh. A mak lutuk asin, Pathian khawngaihna dawng tawh I thinrim deuh te hi a inhmeh lo tawp lawm nge ni tur hei tunah pawh hian kan lo hlim hlawm lutuk a zanin sound reaction ah hian mahse nun kawng bawmbo tak tak te kan sawi bawk si a va inhmeh lo ve an ti mai thei Pathian khawngaihna dawng tawh te hi a lawm loh theih loh tlat a maw chu chu ni tlat mai ni chuan a tawpah chuan A thil a sawi hetlaia i tlema kan harsat deuh hlek thin mahse mama nen pawh ka rawn sawi fiah tawh chu a mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlut tak a ni. Pathianin a thi tep a chhan dam si anga tinge mithi te chungchang a sawi daih te pawh kan ti mai thei a tin hei hi aw kan rawn react tawh a i a mi ten boral hianin kan chhiar fo a mi te thianghlim te thian chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni. Kan tia hei i kan hri kan hri kan hriat thiam loh chuan Pathian hi a miten thian a lo lawm a a thi a va hlu e a lo ti mawni hi kan ti thin a mahse hetlai hi tawng bul lamah chuan hlu a tih tak hi yakar a nia Hebrai tawngin chu chu expensive tihna Pathian miten thih hian Pathianin expensive a ti thin maw? A awmzia chu i Pathian mite thihna hi a i thil expensive chu kan lei dawnin engtin nge kan plan thin, kan trawh kan research thin, i kan lo chhiar lawk a enge tha zawk chu chu tha zawk ang em tiin i plan mumal tak kan lo siam a. Tin, kan neiin kan lo hlut a ni. A mi thianghlim te hi lo thi ta ang se te ti teh ang. I hei tunlaiin Covid lai te pawh rawngbawltu tam tak te in min boral san a, tin kum upat vang ten eng pawh chu lo ni se Pathian hian a plan vek ang a, a expensive avangin maw a to avangin a ti mai mai lo ang a, a rorelna fel tak a awm ang a, tin vanrama an kal hunah lo hlut ang. Keipawh thil expensive deuh ka lei hian engtin nge ka awm thin, ka hlut thin, a man a to miau a, khang tiang khan Pathian hian i a rawn a lo dawngsawng ang a ti a ni. Hei ka rawn sawi telna chhan chu Mithi trep hian thihna chungchang hi a man em em a ni. Mak deuh chu maw, i football te hi khel ta ila chak nawm zia hretu chu chak lo te hi ni tlat. A mak lutuk, a chhan chu chak te khan va en a, an chak ve lo avang khan a nawm zia an va hria. Amah ina i thihna laka chhanhim pa hian Thihna chungchangah thu hlu deuh a rawn nei maw? Football ah pawh chak lo pawl zawk khan chak nawm zia sawi dawn se sawi tur an nei ang. An sawi duh lo mai mai ni maw? Eh chu chu ni tlat mai a, hetlai ah a thu rawn phawrh chhuah hi a pawimawh ni le. Kan hriat ngei ngei tur chu testimony sawi, Pathian thu tiam hlen, eh Pathian hming lam lawmthu sawina tih zawhna pathum chiah kan zawt ang cheu he i hemi Psalm atang hian tunge chhandamna thu hril tur maw chanchin tha kan tih te hi tunge hril tur, tunge lawmthu sawi tur, tunge Pathian hming lam tur. Ngaihtuah ngaihtuah ila a tawpah chuan tha ber chu maw a chhanna chu Pathian chhandam tawh te hian a mak lutuk hei chanchin tha te hi midang daih sawi tur emaw kan tia Chanchin tha sawi tur chu chhandam ni tawh te hian ni mai. Entir nan i iPhone hi a that zia kan sawi dawn chuan iPhone user nih ngai. Android user in iPhone that zia sawi se a dik vak lo ang tawh an la hmang si lo a. Chuvangin Pathian ina keimahni nuna hna thawh tawh chuan keimahni hi i Pathian hnathawh te sawi tur hianin kan min qualify a ni te ti ang. Tin, lawm tur pawh a chhandam tawh te. Tin, a ama hming lam leh tur pawh hmana lam tawh a, a lo chhandam tawh te hian lam nawn lam nawn tur. Aw, hetlai tak hi hman ang. Mi tih turah te hian kan dah a, tin, tute emaw a rawngbawltu bik tih turah te hian kan dah a, a chhandamna Pathian khawngaihna lo chang tawh te hi i sawi a, thu hril a, lawm thu sawi a, Pathian hming lamtu tur te kan ni tih kha lo hria ang aw. Aw, khati zawk kha ni mai rawh se aw, Mam. Awle, awle, a van lawmawm em. Ben, i relate deuh sawt em tuna Pu Mafelan an explain chho khan a hmai khan i reng mai. Tro a hei a nuam tawp kha mi lo ngaihthla Yes, a nuam lutuk khanga han hriat han hriat chian leh zual kha maw a nuam ka tel tuk a. Engtin nge ka rilru awm chu hun hi liam lo se tih kha chak awm ve a ni. Ben a hlang deuh hlek a. A chhan chu hun hi aw duh tawk han hman te pawh kha chak awm a, amarawh chu ni e a tawp lam kan kan hun tawp lam te pawh kan hmang chho dawn tawng a, a tawp nan question pakhat chiah Psalm sawmhnihna kan sawi tawh a, tin Psalm number 160 na kan sawi tawh bawk a, hetah hian kan viewers kan viewers te tana thui chah duh plus Summers ho tan aw mention te lang shout out te lang aw Summers ho kha aw Summers ho leh kan viewers te i chah duh kha khawngaih takin min lo hrilh ta che aw. Ok, viewers te leh summers te tan na ka thu chah duh chu engkimah hian Pathian Pathian a nia Psalm 20 ah te khan Psalm 116 ah te khan a reason zawng zawng chu he is the reason a nia chu chu a nia chuvang chuan Pathian hi ring tawp ila engmah rinhlelhna awm lo khan maw Bible ah pawh a tam lutuk a Pathian rinna tur proof na hi Pathian min proof fo a chu chu nia chuan kan naupan lai kan lo sak thin My God is so big so strong and so mighty there's nothing my God cannot do tih kha ka duh em em a chu chu My God is so big So strong and so mighty, engmah ti thei lo nei lo ti kha nia, a chhan chu universe zawng zawng siamtu nia, keini mihring siamtu nia, nunna thaw min pe luttu kha nia, kan problem hi ngatinge min solve sak theih lo ang chu chu nia, chuan yes ka sawi tur kha a rawn chhuak a, ka sawi belh ange aw i. Englo, Pathian, Pathian ina thil ah kan keimahni chunga thil tha tia hei next level min kai chhoh tir hian responsibility kan hnenah a awm. Chu chu nia, responsibility kan hnenah a awm a, chu chu ah i engtin nge tih tih ngei ngei hi van tha dawn ve ka ti. Tunah kei kei pawh kha ka nu Pathianin a lo ti dam ta a, chu chu a ropui em em a, chu chu mi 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 hriat tura ka an sawi chiah khan Pathian that zia an an hria anga chuan Pathianin a nu damlo cancer stage 3 damlo pawh kha a tih dam theih chuan Keini Covid 19 vei mek engatinge min tihdam theih lo ang tih kha an hmu chhuak dawn a ni. Chu chu ka Pathian, ka Pathian, i Pathian a nia, min siamtu vek a nia. Chuvang chuan hei tuna kan sawi atang te khan energy in lo hmuh kan beisei em em a, tin inchungah Pathian, Pathian ina a malsawmna cheu kha tikhan dah mai mai lo khan midang tana hei spread zel tur khan Pathian ina min chah ber pawh kha hei. Enge kha englo puang chhuak tur kha te nia. Yes, yes, yes. So, chu chu a pawimawh em em a. Next level kan kai piang hian ah responsibility kha i hnu chhiah lo ang u. Puma fela pawhin comment duh nei hrim hrim ang. Aw, thil pahnih pakhatna chuan kha kan lo ngaithla anga i Benan Sam a hman dan chuan Sam lo phuah chhuah dan te kan sawi ta a ni. I khatah khan in lo connect ngei ngei tur, in lo hriatthiam, in lo man leh in lo zawm ngei ngei tur a ka lo duhsak em em che u leh kan vai a ti vek la tha tur ka rin chu Sam kha awm ta miin anmahni thil tawn ten experience atang ten a rawn phuah chhuak a, Pathian an au a, Pathian lo chhuat chhan tawh dan te. Khatah khan a tawp mai lo, theory ah khan a tawp lo maw? A hmang duh duh ten an situation anga an kal tlang anga an lo hman theih in i ka sawi i a lo pian chhuah dan ka sawi ang kha Benan a hmang hmiah hmiah lai khan hmu a ni. Hetah theory kan hmu a, hetah practical kan hmu ang khan a kal a ni tawh. Chuvangin hei hi nia Pathian thu a nung kan tih chu a nung awmzia chu eng nge? A tawp tawp lo a, a kal zel a, thil a ti thei reng a ni. Pathian thunung a nih zia kha rawn lan chhuah tir an awm a ni. Tun hun rei lo te ah khan khat lai tak mai kha khawngaih takin lo pawh ula, i lo hmang rawh u i tih kha i ka chah mawlh mawlh duh chauh a. Tin, Sam hi hmun him Pathian nena inhmachhawnna hmun him a ni, sanctuary. Chuvang chuan keh ula, chhiar ula, Ben ang deuh khanin In duh leh keu reng mai ula, dah reng mai ula, i a hot a hotel an camp a dah ang te khan i tiang khan in i Sam nen hian hei light hnuaiah te chhiar a hetah street light hnuaiah te khang tiang khan i chhiar mawlh mawlh ang u keimahni in i kan mamawh dan ang zelin i Sam hi i hmang mawlh mawlh ang u. Chuan rhyme and reason kan nia thil te hi kan rhyme ve thin a. Summer sawin summer sawin sam chhiar tur. Oh, summer saw kha summer. Go on, go on, go on. Oh man. Ma mama le kema le i kan nu pawh ni kan fa te pawh hi summers kan ni vek. Oh, Benjamin Sunga i fans te kan ni vek bawk a chu vain kan tel ve ni. Oh. Pawimawh tak em. Umm a nuam hle mai kan sam reaction chu tiraw. Le ni e nichin khanin a rawn sawi tawh Pu Mafela khanin street light hnuai atangin sam maw hetah boot camp atangin aw hetah competition engkimah aw enge thlarau sual awmna ah pawh inkeu reng aw chu nun neitu Benjamin Sum kan zingah kan bulah i rawn tel thei hi min rawn telpui thei kan lawm tak zet zet a ni. Awm tin i kan hria a damna in chan dan. Nu leh fa inkar pawimawh zia maw kan han hre leh thei a nangmah atangin tin Pathian i rin dan tin Pathian thui hman dan te kan han dawng sawng thei kha kan lawm tak zet zet a i rawn share thei kha maw kha kha ringtu tih tur awm reng a ni bawk tih kha Pu Mafel hnen atang kan ngaihthlak tawh bawk kha chutiang bawk chuanin tuna kan sawmna zawng zawng Summers Summers te aw eng pawh ni se aw Sam hi lo hmang tangkai mawlh mawlh zel ang u tih kha kan chah duh cheu a ni a. Tin, Benjamin-a pawh a tawp nan tak tak he channel atangin Rhyme and Reason Project ten aw i kal zelna turah te, in nufa kal zelna turah te Pathian malsawmna lo dawng mawlh mawlh zel ro tih kha Lal Isua Krista hming kan sawi duh bawk a ni. Le kan channel min thlir saktute kan va lawm thin em? Hun leh pekah Sam Reaction hun leh pekah kan inhmu leh vat dawn nia. In zavaiin mang thau le.